Malaria te pawh ngaihthlak a va chak awm lo ule staff in vak a ve hei ka rin ai te in tam mai a. Hei kan senior nursing officer a ni hi. Hei ma kan LDC nei chhung a ni hi. Machine te saw mem ni kuma October a kan dawn thar khan hian Civil Hospital ah pawh saw tiang tho sawn hmang hi kan nei tha lutuk thil chu maw workstation chu thar a nia maw saw Chuan emergency kha lo awm leh dawn bawk sia, emergency nei tan. ENT hi surgeon in nei hi. In thawk rim hlawm hle mai. In kar chungah lawm thu kan sawi tak zet. Nurse kan indaih bawk si lo. Nurse hi tunge NS Nizange nurse ang chu siam dawi. Kumdi 50 strength ka ma si in nei that ve viau chu ka nia. Siaha kha engkha nge kha an valid kha. Battery zai na nei ka ngah vak tawh lo power bank ang pawh chu a ni. Kan nei chuan kan te kan lo liam mak deuh kha nia, kan neih lo chuan hei work ah kan let thei a. Aw mamawhna vang chuan lo let phawt ula maw chuanin nakinah khanin. Estimate te lo siam chhin ula Pu Lorraine hian kan bialah priority kan pe thin ta a chumi ah chuan a lo pek kha chuan sati ah kan lo nawrh pui ang a maw chutiang chuan kan ti dawn nia. Tah hianin scooty dinna buai si lo hian.